tạm suốt để ống selling tu là kan mu me khi selling này công khuôn nếu nếu bắt thô sang si khát tâm thế mà anh lâu xiêm mấy cái xe bốc à còn xiêm nó sẵn đấy mà hết công bùi trà video mà sẵn mà bốc cái sợi tòng khai công bùi trà ông hi chuan in a khua a po hian a pal tlang khua a po hian in ma sawn na em mo hi chu anh ấy pha na sa thin ani kong a that na na hi chuan in kal pon na kong a that na na hi chuan ma sawn na hi keng tel zel ani selling chunga kan tlan mek a e bazar polo om to lo ni hi la hian bazar om thina kong siam lai hei kong pui kama in on tan chon po vek in reng reng hi apo em silpol inten zaring mat maro chu ngai ve blok sia a khulo thei si lova kong kama om ni mi chon so silpol inten zar in nal deuh po sa sela amoi na zong zong khu vek ani a khulu tu ka là metal lo tiang hau hi tlan chaka hara begin scooty tan pe chon in pai khet tluk tep ol tu an selling chu kan tlan pel lo deuh in lo om an na tlan pel lo ani
Tlampel trap cái khăn seling chu chỗ Santa seling kan pel a mizo hian cái phang thing chong a champai kilometer za som cái phang anh ziak ve lo ni kha milestone a khan hei tu rini bridge ani a ei khwal jin te pawh an tam mai nia kulai kon sanga lian deuh mai oma a lang thei lo ni ku eitur pek tur nei lo mi eitur pek tur a lang thei lo ni khu hello mi en chinang tuirini bridge anoya sanga te ko hum hal an ni a hello hian sanga no velo mini em ka mu mi alo sangai mu em sai tua lam ngon pan le meka hay an kong pui te a thana sa mai sia cây phang sai tua han ti la cây phang i chu berana sai tua district ni a cây phang le sai tua hi kho in zom de ureng ani a sai tua la taka zo ka hi kan valut hei don lova cây phang atangin kan tlang chho do na chuan hin an kho kong hi thale mai chuti wale ro chuan tlan phim khur ngai thin don ani a chan chu kong puya that po le hian mi hi an tlan chaka chuwang chuan in kong chia hi chuan in accident ti haram ma sok thin ni two wheeler phei chuan chang chuan a zong phei chu ka ti chung lo chia dan zir te pawh ni thawa ma ro chu kong tha na hi chuan in lo tlan chaka poimo ber mai chu kan tlan chaka mo kan tlan muang emo engang speed point tlan ni la keima ni control zo tok ze la tlan hi a tha ma ni control zo lo kho patlan hian accident ati ol sam em ani kan bike te kan lir thei te hi chun spare part anei mai thin a thak mai thei alo cheva kan ni pon thara lei thei mo nun na ero hi chu suma lei thei ni lawa lua mam chuwang chuanin nun nai a hlu kan nun na hi kan kut te kan ke te kan lu te heng zong hian engma spare nei lawa chuwang chuanin a hlu em ani kan hlut tur ani nun hi hlut tur ani hei kong hi a tha ang reng sia tan muan tur ka ti pawh ni chung lo tan chak vak tur ka ti pawh chung lo eng ber ma kha ka soi sel pawh ni chung lo kan control zo tok zel li apoi mo ni kan ti na zo kan ni chu ma ni skill shit chen apoi mo kan khal thiam vak lo wa kan tlan chak thiam vak lo chon tlan chak vak lo mai tur thian ho han chua re hange po anung pol kan ni zia chuwang chuanin tlan chak vak hi a him ber lo ma ni control zo tok poi mo khop mai hey cái bike ke nunga hian MRF
C1 ref C1 ka mga malama hian seat zoom ka mga zoom plus ti mo ni kung pui hay tu na han ro hi tlem hian ata zeu zeu thina mi ni chu chumi ni wang chuam ke hi shiat tham mang lo hian phet zeu zeu hiam thina ni chuang chuanin ma hlan film khur deuh ngai don Christmas don te ni Christmas don a kan khovel kan nor vakang ti hlom tat chuang chuanin film khur tuk hi om lo ni kung pui nuam la mai tiang vắt cái này sẽ là con zoram con pui cái nuam tu ra nia phù lâu nia càn lệ thị lậu không pin có mất lệ vắt xe là hít lâu chú vàng xuân nên phù khát đầy con pui thì xiêm rồi xiêm lậu tu phù khát đầy chậu thì xiêm lậu tu chuyện tới nơi sắp bộ tán thầy pur khóc mà cái scooty hiện cắt lan chặt ngắm chóc lâu này chú bác có lan chặt tổ lẩu na cái line scooty ngắt phê chân cắt lan chặt ngắm lâu lệ rồi đó với không đàn chú vật xì lên mày khó rồi là dọc petrol thu ni la thang chân về anh là sang á dar som pani ari to tuna hian dar som pani la minute som ania hon cua sáu thìn về chuyện là chú công cối hiền hồn hi mẹ bối cái gì ở đâu bây giờ mà bây giờ khó chung mà con phải vác lém lo hồn đi hoan trăng cái nó tụt hi đằng hi công cối hẳn mẹ thì trăng cái nè lẽ là mình motor kan ron tlan ani ti an lo hriat theina tur atan achan chu mun then khata mun then khat han ti la mi then khat ani zo kang chu site mà ni site lam lem lova mà ni site lo lama ron tlan on kual mai du to khin om ve thina khang laka kan in ve na tur poimo lu tuk kha ani cái phang kem của nia vật le mới với chú là big takin kong koya te han film khur em mai ramo kan him mai him hi tha Christmas don na khub bel kang tur te kha nuam don mi alo ni ka pe lo reng mai ni kan haun tur kan shelo na chungin ka soira du pakhat chu van duai na tam tak hi pathian ruat ani thil kan thil ton tam tak hi pathian ruat ani kan han ti thin bok tak nangin tam tak hi chu kan ton buak kan pal buak te hi om ve ni kan film khur tok lo wang te mo ka tiang awang kan pal buak tam tak kha om ve ni film khur seta kan ton lo tur tam tak hi kan tong ve bok ani engkim pathian thu ni kan ti rol hianin
pathian hian du than na zau tak min pe ti hi kan hriat reng a poimo a chumi ni wang chuan kan du than na hmang thiam turin chia le tha hriat na thiang kan nei a chu kan chia le tha hriat na awang a hmang chuan film khurna kan nei tala poimo kan film khur be mo poimo ni van doina tam tak kan film khur lo wanga kan ton thin te hi film khur dewila kan tong lo wang a ti tur ani hei kei fang thanga kan oma ru aron ta pur mai suman nem lo sam se ka wati em